pasal tha sang thang puya bung somli palina ziak tu ms rote riang von sai choi leilunga lang chan du chawani boka tuala thom hriat tur ala om lo mai ni lovin chumi tuk ber khera chuan jing tui fim chu tur nula rual tak ngial po anla re thap maya upalam pangkham deute eroin thuk mei nun tumin thom an nei rak toa sang thang puya te ho po atuama in belovin vaibel paklut lut chung chuan in lampanin anin zui thanu nu hloma lalmual veng le famual veng in kar lotanu sebo kon zol bungbuk nuaya serual po ngai that mel takin anla bok thup mai serual bok melvung vung pa chuan ko la chu han room deuh mutin kanot darvek donem ni chule du tokin kholaya han tlan kul tak tak lom se an mu no mang chu han ti deuh supin that vunga chu an phu deuh huka anin hlei thak em maya ti hian om mai ro se vunglaya chuan lo ti vei lukin sang thang puya ero eng soilo chuan angoi rawa a thian te ho in biak na po chu hre om po in alang lo ain ngai tu muk le ani mel thang balung ngai tu vung reng le tukini khosajia hi adik tlat lo mai mila chu i tho ma pui em mai le ngala veiruk deuh te hi inei le pekani lo mo kan bula zep ngai khop eng thuruk fakau nge ilo nei le man pek nang pui ro hi enge moti tak hian i ha thak ru riu mai kati veitei nei ni ngai chuan iu nau te bula hian soi ve mai thin la ti nia sang thang puya mel vung pa hian ko la chuan ati ta khau mai le chu vele that vunga le vungla ya chuan sang thang puya chu an mel ve ngal vuta a u nau pa thang puya ta thian za ti tak maya anzia an in hre chiang mai chu that vunga chuan makati ru hle a triau ralan omlaya a thian pa than ki la ne na an khosak dan te ngai tu azui ravin alung aleng angreng hle ani nie nau pan laya ta to khoi muna po lo in nok thin kha an ni boka enga mo hleka an zedang lam deuh po hi an in hriat sakvat zel maya atu tu po hian zep tri tret an nei thei meu lo chu ni e arin lo lutu ka chutia kolan aron ti ta khawa chuan sang thang puya chu nui sup pa hian an hui deuh pupa o a eng han vei em ka nei lo ve kol ke in thu khela noi ang reng em maya ka soi ve pe lo mai ani kha nau pang cheti tok let thil hi in phul pui le lut thina han ti sam e tin oi lo tur chu soi su i mela lang ve kalom le acha soi lo to pro i thian te hi in ngana le thuruk soina tla ka min ruat lo nei chuan i thu ni e ko la chuan an ti bung le nguta sang thang puya po vai bel paklut lut chunga han ngoi deuh vungin ni e ani na taka chuan thian teu enge momin hel tu deuh chu ka nei nge yalo ati chuak ta nge a chu vele rangjat hian vungla ya le ko la chuan eng thil nge ni ta thiana an lo ti ngal vata eng po ni se ho kalpain kan soidon nia sang thang puyan an lo ti le ta ka chuan lotanu sebo kon zola tang chuan zo in lampanin an in zui thale ta eng lovania thian teu ni zan chu eng ka ti nge ni kain ngai tu na sa hle a bung pui kan kaltruma huai lalpa dumanga thil soi kha kan chut zui angai to in ka riu to maya chu wangin tuk thuan ei khama herwatlang kai tura ka in buat sai angai don ani mel he thil hi ka ti lo ani zongin kadam chungin ka in thiam thei to ngai don tlat lo mai nangni chu local ve turin ka ti lui lo chewa keima chau po in dar phum tlanga chuan ka hantei ruk mai ne chu sang thang puyan an ti thop deuh sut chuan chu kan tel lo va khosak chui lo chak le ti na ni mo ka hre thiam me ma te po khan kan lo ti buai mai thin lek che alo ni mo a tha e kan tel lo va khosak du na chu i du dan chuan han tal tak la ti nia ke ni chu kan lo in thiar fi hlim zo ka nge atu khuma nam buk lop pa hian vungla ya chuan an ti deuh luka
thiana chu tiang chu ni mai lo ve a kan kal ve ngai turani king chen rama engtin nge ama main he pa hi kan se zol chu top ngamang ti salo lo ani chu in thla runa po hian chin to kom ngai ang lo lu tuk mai thang balung i khosak dan hi chu at khat hi a cheng deuh thin ani mania kalngot chi po ni lo chuan mani maya kal chu tum buai du reng reng su kan local ve tho tho don chu riang che rum zeta rang thang puya mel pa hian ko la chuan anti ve muka rang thang puya te ho thu soi om zabul bal reve hek lo le that vunga chu eng soi lo chuan angoi rawa thilom zia chiang taka han zo ngot la ain thla rung ang reng deuh boxi ril ru hel kam deuh trau chung le emo ngai tu rau chung chuan vaibel apak tal ringot mai ani in va hello thin tak em in tel lo va khosak hi nuam ka ti hau le nem thian teu amai ro chu he thila kher hi chuan ka phun ngam lo wang jok chewa khatia soi mai khakania zan tam tak ria ka thang bo tur kan ni don bok nen chung te min mei ven ana deuh e matinani chutia local ve in tum te ni chuan chu tlukalom om chu a om chuang don em ni ma se hei unau pa that vunga ero hi chu local ri lo mai se a tha ange a chan chu in lama ti tur emo te po aom takin kapa chau chu angai tuam deuh e mai rang thang puya chuan han ti charin thiana he thila hian kan hriat lo enge om he buaina hi nangma mi mal buaina chau ani bik hleinem kan buaina po ni ve tho asin a hma dai to chin fel to tur khania ani lo lama kan buaita mai si khan min ti khotlai zo ani ber hi eng po ni se chutia voin lama chua kan tum si chuan ni danga in tuk thuan po hma devila kalam ma vat zokila athat don chu kola chuan han ti pui thu le khupin eng soilem lo chuan vunglai a chu alo vei nguta rang thang puya te in an thlen chuan in then darin rang thang puya le that vunga chu ina an lut zui nga la vunglai le kola po in lampanin an liam ngal voka thang pui dur tukin chin varon ho ma em vele nge in nuam sam lo deuh ni zok tuala thom po alom hleinem pi thang lian ni pangkham jing tho chuan do thlenga tui bur zu hlat pa hian rang thang puya te u nau chu alo be bora ama to lo aniang chu kha nang po I tho to khale kapi nui suk pa hian rang thang puya chuan lo ti le zavin ma te renge ke ni te tan zong tun ang hun thlenga mut bur ngai na va om heksu athima kan mu ngal khani maya nala kan thok theya jeng po ani to hleilo zan hi reidu dewasin pi thang lian ni chuan anti zui siama eng po ni se kapi ala ma tho boka mi om ma in tui ka zu choyange ti khan that vunganen khan lo in kom ro ti pa chuan tui choi turin rang thang puya chu ain siam ngal suta an thoma anu le pa le that vunganu po ron tho chuak ve ngalin khai nangni pi tu za chu invati ti ma vele ti pa chuan pu rang lian a chuan vaibel an beng zui muala etaya lohoru hei kapang khamin thuk mei kalo nu ne katia kan thang pui dura te u nau hi an ron lang lu maya tukin chu an ron ma veu hle ni tuala thom hriat tur po ala om hlek lo le ngal pi thang lian ni chuan lo ti charin rang lian te ho po tap lama chuan mong an hung ve ngal sata khataya tui choi tum le pek dewelo mo rang thang puya mel ha pa hian that vunganu chuan han ti he hoin nia mi om main ka zu choi lokang ka ti deu tin rang thang puya chuan lo chang liam ve maya khai choi zi alovang inu te hi tar chi em po kan la ni lo hi mo kan man tur tok chu kan la choi theilu tu kania ngun hnui chu nan ti dam thlapa tukin chu ala ma boka ka zukal zokange karlova nularual jing tui fim chu tur thom po aom mai toin karinge ti pa chuan rang thang puya chu a in her vuta una pa ke po ka local ve do ne ti pa chuan that vunga chu tho ve ngal thurin
sang thang puya phurami tui enge mozat chu an phor chuang ngal zunga akhai una pa nang chu ti khan lo om mai ro khai kalo let le vat don alom le kalo thlen tika kan thinge bangkha kan ekle zo kang chu sang thang puya chuan a han ti vei bula om zero anei lem hleilo nia ti khan in unau khan zuk choi tak ro khai pu sang lianan alo ti ve tak chuan sang thang puya te unau chu tui khur lam pan chuan anin zui chuak tanul nula ala ma boka tu mala om heklo le karlova anlo le ngal thuaya chuti lain pidar ji ki point sobel lo so bor to in thatvunganu ngun nui point bu hak den tur alo buai pui ve me boka sang thang puya te tui choi zo atanga reilo te a chuan tuala thom ron om tranin jing tui fim chu tur nula rual tui khur lam panin anin zui traka dai tam vate than har ma nge ya per tum nau pang rual then khat po anin aule al to mai chuta vaibel pak tual pa hian sang lian a chu han khu deuh kharin ta ya teu enge voin lam ti tum te in nei lem lo chuan in u naw in lo lama in zukal don em niang kela suanga pa ne na kan thang lom kha siam that kan lo tum ti tuai dewa ka kalman mel lo riu maya anti char chuan ok thei tak leilo thang hi soi ve ji mai darji ki chuan lo ti hlakin an nui hak hloma khai tayanu mai thin hi o furpui lai te chuan tu fain nge sa ok ngai le hei wangpui bo ruak a thotran don chawani hi eisen lo kan la honang chu eng tur poin a ngalam hi han pe phot mai la nernu nung chung hian sang lian a chuan han ti deuh chuarin tak ni se thatur darji ki chuan alo ti le hlaka sang thang puya mel zup pa hian inu hi chu amak thina nia sang lian a chuan an ti zui bula chuta sang thang puya chu han kiai deuh sukin kapa englo ania voin lam chu kola le vungla ya tenen hervatlang han kailok kan tum dewa rero thang kan tum lem lo tin an thil tum chu thu khu deuh tak hian apa chuan thrila sang lian a chu han ngoi deuh wangin enge tin tuma taite apoimo hle niang mo herwa chu ka hriat sual lo chuan kho chhak lama omania lalpulunga khuani ta in ka hria baka zo puya tang hi chuan a hlakhat viawasin chak thapa ngai tan po kara zan tam ri angai nge yang afapa mel wang pa hian han ti ban deuh charin ania kapa a hlat viau karing amai ro chu classic anga khel lo waka kal nge yanga yani nang point thilom ziai hriat vek tho kha tuna chuan kalo puitling ve ta boka pial rala kapu tharau lungai taka om hi chua zalen kadu toni sang thang puyan anti sap chuan tapkila tui burzu hlat pa a thu khor hlan pi thang liani chu thungil deuh zokin thang pui tur tunai soi zo chi kha engmo kapu pial rala thlawai taka om mek chua zalen turin kakal don itielo mo kusang tuna chuan ahun a thleng don ta itupa chuan ithisen phuba churon la in hun lo taka me thaya min siam tu te chunga kutlek turin a chuak don ta itupa hi irau tha talin ve hramang cheo ti bau pa chuan amit tui chu an hrukar kara kapi lungai hau su khai ama ai ne na kalo tiam tong nge khan ka che don kapu thisen hi a thlone na far hau lovang kapu chunga kutlak tu ber om tolo ma se kapu kol nam kol tu lu le a kol nam chuan ibula ron thleng nge yang se chil deuh rap chung hian sang thang puya chuan han ti hul deuh hakin taite in thil ti tura chuan hlotling molang cheu helam churon ngai tu reng su ti tak taka chuan lo lam na tul po kan zo tlang to lom le nukul treu chung hian apa chuan alo ti tham ve tria ka sang thang puya po alo bu ngat mai engen ngai tu lom ti po hriat lo hian enge mo chen an han ngoi deuh thap loma pidar ji kile that vunganu ngun nui bu hak deng thom chu aring hle ni
in tharun mel deuh tak hian that vunga chu han hoi deuh zak zakin thokan la haka unau pa chu tiang te ni chuan kalau kal ve mai donem niang ka pu thi sen phu balak sak ve chu ka chak le mai anti ban deuh char chuan that vunga mel vut pa hian sang thang pu chu han room deuh mutin unau pa ka soi to kha nang chu local ve lovang in lama lo om zok ro ka ti to kha rei kan thang lovang baka kan khotlang bo ruak hi engtin nge ni zel don ti la hriat vanisu ke ka om lova nang le zel i om lo lek phei chuan in lamangai tuam lutu ka nge antidam thlapa sang thang puyan thil om zia chiang taka an soita ka chuan that vunga chu han ngoi deuh datin nie unau pa nang berin chutia iti tlat si chuan kalo om mai aniang chu amai ro chu film khur hle ula dam takin kanin mule don nia bung ngat pa hian anti ve sapa chutia engemo an soilai mek chuan pidar ji kile ngun hnui te bu hak deng po zo to in chung lama an ron in choilut khata tayanu kha in zo der toilo ani chun tuk thunei lam kan hnai don em niang hei taya hi kalna tura nei tlat maya tuk thunei lam kan malo zongin atlai lutuk dange pusang lianan anti hlut chuan nia kanei ngal don nia keni po wang muala thingphur kan tum dewa kan voi ni thum man tal lo chuan zong sikpui bo ruak thlen main kan in phurnga man lo da ange karlova bula kin min nang zui le ngal mai don bok nen tu na tanga lo in tin tu alok deuh lo chuan keni mo po la nei lo tan hi chuan buayana du mai darji ki chuan han ti deuh hlakin room hut pa apa mel rul pa chuan sang thang puya chu an kiai deuh suka sang lian apo anui suk mai chuta darji ki le ngun hnui chuan tuk thuan chu han siam ngal sokin an siam zo chuan an bar zui ta taya ni chin khani pa khan kalna inei don thu kha asoi zawa khoya kal ngei tuma that vunga nenem ni in ni don tia anu in an zo chuan acho bar lai trampui tui hanga chilpa chuan han irde ukin nie kanu engemo thila avunglaya le kola tenen herwatlang han kailok kan tum dewa reithang tur kan ni chuang lo boka that vunga chu alokal lovang baka kan khotlang bo ruak hi afel lo ruriau mai sia rei han thang bo san ngam chi po ni lo chuan ti in sang thang puya chuan alo chang liam ve maya animo nie na tul zol pui po kan zo to tho boka in han kalpo aning chu ma se khoi muna po om ula film khurna kha lo reng suang cheu tin mikhwal na muna hi chuan zia te hi thup ve deuh thin tur moilo baksak te hian in han chewak mai pekang ti te hi ka hlau thong hlel love in aro pui mai sia nakin hian hnunglama an soi du lutuk palang cheu chu wangin omdan han thiam hle ringot mai ro athurhima herwa te chu khochak triau kam deplama om ni in kasia zopuya tang hi chuan hlatakasin ani le anilom ni taya pa sobar pa hian darji ki chuan antisiam siama nie pulunga khuania helaya tang chuan a hlakhat boke pusang lian a chuan alo ti ve bula pithang lian ni ero athin lunga chem teriak angria ka a hel em classic voi tam alo nga to ti hlotling turin atupa le a thian ten pen chuak don ani ti a hriat awang chuan ngoi rengin ngai that mel takhian cho chu abar mola alunga oi mel hle ani chutia engemo soi pa tuk thuan an bar mol lai chuan kom chaka tang hian thang balung iman toem ron tilu lung thoma chuan eheu ti pa sang thang puya chu tho thurin in pe ni mai local ru tia chon let ul pa chuan tui mun lama achuang ngal thura vunglaya le kola po kalmai in peisa at hian thren tho chungin anron langve ngal zata in mel chiat lai kan ron nang ani mo kola chuan han ti pui thu ve khukin khai kolte in ron lang der to ni mo min lo kil pui le ro inu zik tein trampuya tlaklu maya atui khopasin
ti in hlimmel tak hian pithang lian ni chuan alo chon vata kapi kanei tlukin kan lome lamhlakal turte kan ni boka tukin chu kan thun duam angrenga kan savun iphi amar thakho vunglaya chuan alo ti ve luta Karlova pusang lian ate ho po tho sapin puardal nan vaibel an beng zui muala vaibel paktal talpa an pasang lian a hova vunglaya ten engemon soi lai hlan chuan rang thang puya po alo in siam ve soka la silal nu chong tin parin apu apek huai ngam lo silai chu dimte in rapui chung sang atang chuan la thla in an lek de vuta chuta fung ki khata asilai lo chu beng la in tuai pui pasal thakol nam alak sak Suzuki a atar chu an la thalea konga mamotur ang chi te akol zala athun zo chuan hanrum de mutin khaile ti kha chuan ka in pe ye kaldon rau chuan kan kal ngal mai don am niang nakin kan thleng thui lo lutuk dang anti lutta ka chuan niang miang ti in vungla ya le kola po an tho ve ngal thura nia taya teu in kaldon rau chuan amalama chuat luka tha aom love in tlai lutuk zongin in thleng thui lo dang kalvat zok to un luang takin hervatlang su thleng ula damte in ron let le ngai don nia tin in thil tia ron hlotling ngai ang cheu tin pusang lian a chuan du sakna thu an hlan mola ithang lian ni te ho po in lo tui ni liamin that vunga po au nau te ho dara ben thuk pa chuan engemo alo soi ve supa eng po ni se kapi kanu kan kal photange eta kakapa nakina thilom zia chu lal le upa te ilo sil mai don nia ti hlut pa chun sang thang pu chu chuak vutin vunglaya le kola chuan an zui ve ngal zata ti chuan dam taka in mule ngai tura du sakna in hlan chungin kot chualam pan chuan an liam zui ta voka tukdang aya ma achua kha an ni boka kot chua an thlen chuan tuma an lo la om lova khai tuma an lo la om lo hlau chu avati zia ni lo se in soi fia le hle kha angai om sia kola chuan han ti hlutin nia cholmuang lovin kalngal par mayangu nakin midang an ron lan ve man zongin abuai thlang mai sang thang puya na lo ti ve sup ta ka chuan cholmuang talo chuan an tlang ngal nala an chak pur boka Karlova lui pui peng pelin siang tlang suifin tu ai chal kon mual an thleng phei der mai amasa berakal rang thang puya chu handing de datin engpo ni se voina tan chuan lungbu ban phot mayang atul ta ni le zan kan ria kanga chu ta tang chuan kho chak lam hoin kan kal le par don nia anti chuan kola chu lo nui vei sukin nia lungbu ban phot kha apoi mo khopang tuwe mohan mu pa kha arem chang riau maya khenchil nga lo ila thang kati lo ti khavin ni takmo vunglaya chu na lo ti ve luta sang thang puya soi mai tur hrelo chu han ngoi de vungin alu thak lo pui hi anu pa hian an kiai de suka kan hun nei dana zirin sai zo lampo kan thun nga lo niang chu ti pa chu na kal le ngal vuta nui vur pa hian a thian te pani chuan zui ve ngalin siang tlang le ai chalmual inkar korkam zela khochak lampan chuan an kal le tapar para chuti lai mekin sabual lal deng rikhumale a upa te ero an thil ton zet chuan abara khai hle ani ti hriat takin engruai su ko si lo hian tuak no ral lam an soi ang devin an thu khom jing tut to maya an ngai tu na buai map to hle ani hei ha kan pasal tha luang ale thang kolala kan chan der to maya an ni chu soilo kan tlang wal te la chi thla tham po an om lo lam chu ani ti tareng mai tiaro han nei tur nge ti po ka thiam chai to lo ve ka ti lalpa kha kan valu pa cher chuan ala khan thilom zia asoi ching ving mai boxi nakin hian kan unau te han pun ngotila
kan zo puilam thin rim ron erlet le hi kan tur lo na sadon mai sia kan unaw pa thawang kan hauluat tuk na lama hian keni po hi omzenei lo le kin kan om pha le ang ti po ol zate ani upa pakhat chuan vaibel paktal talpa hian anti char chara ni elalpa he thil hi ngun le zuala kan ngai tu chu angai don ani hei ani na taka chuan tlangwal na khat phei chu som tha or kan omani maya zo pui wal rual han king le ngam tur em chu kan nilove walu pa cher chuan a soi manga khan kan unaw pa khar china hi athiam lo masajok ani mel riu maya bengsi ka kan ngai tu le deuh chu angai ani tuna po kan ngai tu uluk lo le ya ti hi kan ni der to ani na taka chuan simlama kan unaw te ho hi han pun ngot poni ila anni hian hun rei tak min uap reng theidon haulovania kan zo pui ho la engtik lai po in an in ring reng ti la kan chiang viau to bok nen kan unaw siak ring ho te phei chu an nuai chimit vek hialania tuna po hian lal zaliana thin so bul hian min ron nuai nek lovang ti po riat vanisu anni lam hetia an ngoi riani chuan ke ni lam chuan ngoi chu mai la awa thaw mem ti in upa pakhat chuan angai dan chu an soi vele a azuno tlak pup pa hian lal deng ri khu ma chuan thok han la hakin vaibel chu an pak zui seka ka upa te me vin chu tia kam in thla si chuan enge soile chuan tur kan nei ang le ka chi chua pui ka unaw pa ngei po ni ma se oi omlo khopan na sa a ke ni lamin kan tur ve don a in ngai tlat si chuan kan ngoi ri mai aniang chu amai ro chu he thil hi kan thla te thlengin an hreneng to tur ani artal dan chi khat chau om hleine tharum mang hau lovin zalian phiang sena pasal tha chuan vor te chu kan da tha mi mai tur lani pasal tha thang puyan ti mo kha anin nga na pasal tha kha anti mut chuan oni elalpa upa pakhat chuan alo ti vata a tha chu hun han kal le hleksela thu pa choina ni pa formin rem thu soi puya kan so manga sabual tlanga nge hian kan ko don ani chumitika chuan an du thu nge in an thina tur chu an mani le an mani an in bar nge yang han ti le de mukin e khai lalpa nge ruwa man na hi zong a fel fai thin te chu tluka tha chu a om hau lovang buk ngat pa hian a upa te chuan an lo ti ve cleara chu tiang bokin sang thang puya te ho po lungbu pan chuan chol lovin an kal ngata wang pui a tho tran to boka tuna chuan boruak adang zar to maya ram chung po chet vel anuam hle to mai papa ngai chung lam tha kha an ni ba ka lungbu a zan ri ban man tuma kal kha an ni boka thlen po an thleng hla to hle a khoi a emot tui ina an chol zok ti lo chu chol muang lovin an kal zela chutia kong laka chol po chol muang lovan kalta ngata chuan lo sul hon hun bor vela me chuan lungbu chu an in sir thleng don tareng mai e khai ngoi teu heti vut zong lam hlakal turte kan la ni boxi nakin kan chau chezo mai anga sin le a hip tu a tha ti wanga a thun phel ang pura kalte chua thil ti mi po ni lo chuan kan chau chezo mai don a sin eng po ni se elaya hian vaibel zuk siam pa in mong in hung lok teng u hei lo sul ho hun chawala ni himo sang thang puya mel rul pa hian ko la chuan han ti hlutin nang ho tu pa berinity te chuan kan cholo ngam na vunglaya chuan alo ti vei zawa sang thang puya po han kiai deuh sukin chau hi kan pen atlang siale ti bul pa chuan mong an hung vei suta kola po eng soi zui talem lo chuan lelam hoina nui suk mai ti chuan chulai hmuna chuan vaibel zuk te siam pain an chol thandai tari a chulai hmuna engemaw chen an chol thandai hnu chuan zoin kalan siam le tabek beka an chol na tanga kot chua a hlat lutuk to lo awangin karlova kot chua lung do chu an in sir thleng ta hlol mai ma se tlema an muan deuh hrata wangin fe ho ero an nang man to chi alova kot chua lung do po alo re thia to mai renga e khai
kan thleng tok ren ron hle mai mo fe ho kan nang man lo hlau chu ati zia amai ro chu atlai fal deuh te hi an omang emo sang thang pu chun han ti supin ani takhi heti ani chun ke ni po chol muang lovin kal ngal mai la a tha anga vunglaya na lo ti ve ta ka chuan chol muang to lovin kho chung lam pan chuan an kal le tapar para kho chung an lu chuan zanri ei hun lai vel tak ani boka tuala mi hring mu tur an om lova thom po are thap mai ma tuai pui pasal tha zadula le akoi te hovin an beilaya in kang te po an lo din thale ut toa tuna chuan khopa ngai tak ni le to in mi hringero ama ai chuan an tam to lovani ti hai rual ani lo an zolbuk po ama ang kha chuan alien to lo khom mai zolbuk an pel fel chia tia avunglaya chu han khu deuh kurin hey engtin nge ni don ti hian kan thlen chil rup mai don em niang an ti bulbul chuan ele ani mai lo na ka kola chuan lo ti vei lukin ani chuan kalang ti hlut pa hian vunglaya chu lal in lampanin akal ngal nula kola le sang thang puya po in nui suk pa in anunga anzui ve nu mai chuti la in soilo ma se aruk tak chuan sang thang puya tiril chu hriat thiam har tak si hian enginemo a tham ru era chuero ama ngei po hian angai na hresilo ama chon tur hi sa sang le ral ani haulova ma se ama hian zamru awm tlat loisi ani lal in an thlen chuan lal sang hle ta chung kwa point zanria an lo ei ve me kani ti hriat tak hian an re thap maya engemaw changa han thom le bal thin ti lo chu hriat tur awang hle ani sang thang puya te ho chulal in alut tamai lo chuan kai tren bula an ding thap hloma chuta an mui pui pu vunglaya chuan he khai lalpa inom mo hey mi kual min thleng theyangem han ti pui thu vei thlupin ome mi kual thlen thei lo thu va om su thleng thei tu ke a lo lu to un tin lal sang hle chuan in chunga tangin a lo chhon ve ngal ula eng soi zui ta lem lo chuan sang thang puya te ho po in chung lama an in zui lut ve ngal mai boka an rin lo le be sei lo lutuk maya zo pui pasal tha thang puya te ho mel an han mu tak thu ta chuan lal sang hle te chung kwa chu phul ngal lutin heu kan zo pui pasal tha te la ni rengin ti pa chuan an cho thleng chu an tho san ngal sap mai chun zom le tur